La thlirtu te in zavai chibei buk leh cheu a, hei tun tumah hian i chapchar kut ropui takin kan hmang dawn a ni a. I tuna kan hmuh ang hian hei ka inbuatsaih nasa em em mai a, kan hman hun hi May ni 27 ni 28 a ni a. Engvang nge May thla ah chapchar kut in hman thin tih kha zawhna a awm fo thin a ni. Amaherawhchu USA ah chuan March thla hmang tur chuan vur te a tla nasa em em a. I hmang dawn ta ngat ilang chuan kan inhmu zo dawn lo a ni. Khua a la vawt a, chuvang chuan kan hman hun deuh bik May thla thla tawp kar tawp hemi Monday hi thawh tan hi i public holiday a nih avangin hemi remchang chuin hemi den chhan hian chapchar kut kan hmang thin a ni tih kha kan sawi duh a. Tin, tun tumah hian i kan phur em em a, kum dang ang A kum dangah pawh kan lo phur tawh nain a mar tun tumah hian a hlu chuang bik a, chhan chu Mizoram lam atanga unaute leh i kan hruaitu tha tak tak te min rawn hmanpui takah chuan chapchar kut eng nge awmzia la hre lo, chapchar kut ri hrim hrim la hre ngai lo te an hriat pah a, i kan unau helai unau ang te pawh khan zawt thin a, chapchar kut in hre ngai em ka ti hre ngai lo an lo ti thin a ni. Amaherawhchu tun tumah hian Zoram lama kan unau mi tam tak thahnem ngai ten min rawn hlut avang hian I chapchar kut hre ngai lo ten an rawn hriat pah a, kan lawm em em mai. Kum kum leh ah chei chuan he chapchar kut hmang hian Zofa te, Zohnahthlak zawng zawng te in unau nanah kan hman kan beisei a ni. Chuvang chuan tun tuma kan chapchar kut hi kan hlut em em mai a, ropui takin kan thei ang tawkin kan rawn hmang dawn a ni. Asar a then khat. Asar kha biang zat nge ni dawn? 12 em ni? Mi pakua vel. Mi pakua vel tiraw? Aw le. Tichuan mipa paruk mipa hi tam zawk em kha? In zat deuh thawng tiraw? Helamah hian hei Mizo cultural thil mawi tak tak te. Hei tunge min buatsaih sak? Aw Feli Collection a ni Pi Mahlimi te min buatsaih sak a nia ti hian in in zuar pah chu ni lo tur a Pi Mahlim Kan zuar lo kan show In show hrim hrim aw aw le hei hi ni hei Pi Mahlimi a ni hei hi aw hei hi khawih theih turin naupang ho khawih theih turin kan siam aw a hming hi kan ziak vek. Hman lo ta nih chu kan hrilh leh mai ang chu nakinah an feel an ti te chu helai hi buh thap theihna turin kan dah a kawi va nen. A bik takin naupang naupang te tan in ti deuh bik tihna a ni maw? Nia naupang te tan ah hei puan hming te kan lo dah anga maw chuan hei ipte pui tiang te kha kan kan awm lo anga helai hianin buh thap buh thlangra thlangra nen buh thap theihna kha kan lo siam anga maw hei hi. Buh thap an zir thei ang tah hian buh hum nen. Rampai te kha awm a thaw a lung a ti leng lutuk rampai te. Chuan hetlai in inkawi banna kha kan siam bawk a Inkawi banna e kawi te kha lung a ti leng. E kawi te a ni. Tah hian hian kawi ba. Chuan awmna hi kawngka pui pahnih awm a pui em lo ang chu. Pui lo tur a ngai ang. Hian kan dah phawt anga. Hian aw buh thap theih aw hetah hian buh thap theih turin ti hian. Aw ti hian kan lo siam. Aw ani mi mau mi mal lian duh duh khan a ti thei dawn. A ti thei dawn. A va tha ve khung a buhfai te chu. Buhfai hi kan la run thei lo. Kan dah. Awle buhfai nakinah buhfai i a hum tel ani ang chu em ani ang em a hum a tel ang em. A hum hi kan lei in ka hria. A hum lei ngai. Kha kha khawngaih dah dawn. Darbu. Darbu hi a thaina tur hi a chhe ta tlat ta hi ngaihtuah hi ka ngai dawn a ni chu darbu hi. Darkar khat a la duh a tunah hian a chhungah sawn red carpet buatsaih tur tih kha a ni a. Keini hi lai room a awm tur zawk an ni. Saw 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 kan ti lang lawk ang e. Mizo Society of America buatsaih a nih avangin MSA tih kha chu kan sawi lar tawh khawp mai a hei tihian thlalak pui theih na turin an lo siam a ni. Naktuk zan ah pawh leh tur ni chu lawm e a mawi asin hei mawi hnap hnap lutuk awle hei a chhung kan lut chiah hi ti hian a batch an lo siam sa a chiang zat nge awm a chi chu tam cameraman tan musician cameraman musician zai special guest special guest ang chi ka lo en thei em Special guest an ania chumi zawh khan ah tah hianin miss judge ho tan. Aw an thlalak nen ber aw hei judge te Thangsira pa te Doctor Mimi Maria Fan ai leh tu nge pakhat la awm hi pathum chauh a nia. Hei tah hian te bawi. Aw te bawi aw hei hi miss chapchar kut thlanna tur kha a ni hei hi hei ka ta ve tur a nih hi aw chapchar kut aw mi lo awrh tir ve la special kha chu tikhan awrh tir zel. A rawn lut chuan a hei. In va han nalh hlawm em em ve. Lak thei e photo booth a va la ro va la ro. Pu Ruaia lo mi. Chibai chibai min a hria em? West Virginia kan awm lai a. Hre teh reng e kha mahni ah tu nge ni business hawng thar bank eng lo interview te kha ka lo en chhuak vek alawm. Hei chu ka hria nih hi ka ti che alawm. A lawmawm e. Andrew hei ka fapa nia kan nu lian leh tawh ve Jonathan an la rawn kal dawn a rawn kal dawn aw hei a va len than hmel aw lian tha khawp mai a chhung lamah te hei in duh duh na in chhung a hma lamah awle Alright ka in ready thap thap tawh bawk em Aw hei ah kan Reverend Vanlaldinga ani ani hi kut pa min hna min thawh sak dawn ani kut pa tanin zaina hian a che vut vut dawn ani an lawm e. Aw hei hi ah khawi maw chibai ai a uan nula hmel tha ai a uan nula hmel tha anih hi. Sawmtea chhangte zai turin kan sawm dawn a aw wow teh aw Sawmtea chhangte zai turin lo sawm ang u. Central MSA kumpuan thupui. Zofate inpumkhatna tih lam hawi hla kan sa ho dawn a tiang amah chauhin sa lovin sa hopuiah min sawm a, a thei thei Central lama kan hruaitute leh Chapchar Kut Committee te kha helai a rawn chho sel a, tichuan mipui pawh a thei thei kan ding anga kan bula mite kut kaiin kan zai ho vut vut dawn nia. Chivai chivai ule hei khawvel ram ropui tak ram ropui ber te chhing ami ka kal chak em em a Pathian avangin ka zai ve dawn ta reng mai a min sawmtu MSA te leh kan Mizo unau te chungah lawmthu ka sawi a ni tichuan chhinlung chhungkhat zofa kan nih hriat rengin insuikhawm leh zai kan rel dawn lawm ni tiraw. Kan insuikhawm dawn em? Khawngaih kan zavai in ding hnap tek le. Ka lo ta lo che. Mic hi mi lo tir in sak rawh. Mic volume a tichuan kan bula mite kha i chelh ang u le. In chibai lai reng reng lo, in chelh lai reng reng lo te pawh kha chapchar tute vangin ka in chibai ka in chelh dawn a ni. Tichuan speaker a zai rel ang tih ka chang a, heti hian a rawn dan daih kum te pawh ka lo vai pui dawn e aw. Lo ti lo le. Hello hello. Unau te u, in dam tha lo maw? Insuikhawm leh zai rel ang u. Insuikhawm leh zai rel ang u. Kaihruaitu chungah lawmthu kan sawi ang a, hei thusawitu tan pangpar khan phal ve lo a, phut ve tho ila thain ka hria tiraw, pangpar zuartute aw nangmah hnen atang hian kan phut kher teh ang aw, aw le a le ka lawm e. Chuan hei Pathian leh MSA hruaitute duhsakna in helaiah nichina kan ngaihthlak ang deuh khan kan suak tuahna pawh kan suak tuah ngam loh ramah chapchar kut hmangin dawhsanah te kan han ding ve a ni a. Min duhsaktu, hma min sawmtu Pathian leh MSA hruaitute chuan lawmthu kan sawi a. MSA member zawng zawng te chapchar kut chibai kan Lalpa Isua Krista hmingin ka buk hmasa cheu a ni. Vawiinah hian helaia ka lo thlen theih dan hi thui tak a awm a, hmanah chu minute nga hun pek kan nih avangin kan sawi vek seng dawn lo va. Pathian thil tih theihna, Pathian thatna temtute zingah ka tel a, tichuan chumi tur pawh chuan kan ti anga visa neih sa a lo kal ka ni lo va, dil chawp a lo kal ka ni a, tah chuan eng nge i tih dawn an ti a, hei thu ka sawi ve dawn a kan ti a, eng thu nge i sawi dawn tiin min zawt a, inpumkhatna ka ti a, chu chu khawvel ram changkang ram ropui tena an lo ngaih pawimawh zia chu kha inpumkhatna thu ka sawi khan Kha kha ka visa a lo ni nghal a, eng chen nge ka cham dawn a, engtin nge hun ka hman dawn tih min zawt lo. Kha mi ka sawi rual rual khan helai lo thlen theihna permission hi pek ka lo ni ta a. Chuvang chuan ram ropui, ram changkang, mi mak ta duai a billion nei te pawhina inpumkhatna an ngaih pawimawh lai hian keini Zofate kan awmna tlang a lo dang deuh va, kan tawng te kan awmna hmun a zirin a lo hrang deuh a. Kan inthuamna te pawh a lo dang deuh a, khami avang khan kan lo hrang palh ang, kan lo inmi hran ang a, kan lo in en hrang palh ang tih hi ka hlau hle a, ka ngaihtuahna pawh a thui khawp mai a. Chutiang lo tur chuan he inpumkhatna hi kan vawn nun a ngai a ni. Nichinah kan khuallianin a sawi tawh a, kei chu hemi kawngah hian a zirmi emaw a zirbing ka tih research lam mai ka ni lo va, khawvel lam thiamna atangin sawi tur ka nei lo. Amaherawhchu, Inpumkhatna hi Lal Isua Krista min zirtirna a ni tih hi tawi tein ka sawi duh a. Chanchin tha Johana ziak kan enah chuan bung sawmpasarihna chang kua atanga chang 11 chho kha inpumkhatna Lal Isua'n min zirtir dan a ni a. Chang 11 ah phei kha chuan ka Pa Thianghlim nangin kei mi pek ho te hi i hmingin hum la a ti a. Lal Isua Kristain Pathian hming a hum a, pumkhat an nih theih theih nan Keini ang bawkin a ti a ni. Tichuan, hei inpumkhatna hi i tih tur emaw, ka tih tur emaw a nih avanga ti mai ni lovin, Lal Isua Krista min zirtirna avanga inpumkhat tur kan ni a. Chu a tawngtaina, Pathian hnena a dilna kha Bible kan chhiar chuan a thi hma, mana a awm hma a ni. Chu a hun tawpah pawh chuan Lal Isua'n a mite tana a hnutchhiah leh a tawngtaina chu inpumkhata kan awm theihna tur a ni. Khawvel thila kan inpumkhat thei a nih chuan kan tisa, kan taksa bakah hian kan thlarau leh rilru hi a inpumkhat thei dawn a ni a. Chuvang chuan he hun kan hman hi hlim la mah te a zo mai ang tih ka hlau a, kan inchei mawiah te a zo mai ang tih ka hlau hle. He chapchar kutah hian MSA hruaitutena ruahmanna a inpumkhatna tih an thlan ang hian vawiin atang hian Zofate, Helai rama awmte, ram hrang hranga awmte hi inpumkhat leh zual ang u. Chu chu Lal Isua duh dan leh min zirtir dan a ni tih kha kan sawi duh a. Tichuan a dawt lehah chuan Korinth thawn khatah khan kan hmu a, bung 12 ah khan chang 12 chhoah pawh khan a inziak a, tisa peng taksa hi pakhat a ni a, amaherawh chu a hrang hrang a peng a ni. Kan lu, kan kut, kan ke a awm a, chutah chuan he peng hrang hrang hian Pakhat nihna a nei a, chutih rual chuan tih tur hranpa an nei a, Lal Isua Krista hi kan taksa pakhat a ni. Tichuan keini chu a hnuaia mite hi ra tuipui ral ram hrang hranga awm te hi vawiin a lo kal khawm te leh nakin a la en tur te hi tisa peng Isua Krista atanga tisa peng hrang hrang te kan ni a, amaherawhchu pumkhat kan ni tih hi. Bible min zirtir dan a ni a, i theihnghilh lo vang u. Tichuan, minute nga chauh ka nei vain ka bawhpelh loh hram ka tum a, ka hmanhmawh deuh a. A tawp berah chuan ka ti teh ang, a tawp berah chuan kan inpumkhatna hian eng nge rah tha chhuah ang kan tih chuan kan ṭan rual chu kan chakna tur a ni a, kan hria sap hoin min then hrang a, min awp a, min awp beh an tum a ni. Marawh chu Pathian zarah vawiinah hetiang hian ṭhang duang takin kan ram leh kan hnam hi kan awm a, chuvang chuan khang hun laia kan atna te kha kan dah bo vang a, kan in unauna, kan in pumkhatna, kan in lungrualna ah hian inremna, induhsak tawnna, inkhawngaihna, inhmangaihna hmangin kan insuihkhawm leh ang a. Tichuan tunah hian khuanun rem a tih vang te pawh a ni ang a, kan mal kan tawrhna ram thenawma tawrhna hrang hrang kan unaute tawrhna kan hria a sawi vek thei a ni lo va. Chung avang chuan Zofate Jerusalem kan tih Mizoramah an lo thawhkhawm mek a ni. Zofate Jerusalem hi khi aia changtlung zawk, khi aia changkang zawk, khi aia hmasawn zawk leh khi aia ropui zawk hian tunah hian kan sa thei a, kan zauh thei a, keimahni a chhunga cheng te hian kan ti nuam thei a, tin a chhunga cheng kan lo ni lo a nih pawhin kan hma hun tur mah kan hre lo va, intu leh fate chenna ram pawh a la ni thei. Mizoram hi kan haw khawmna tur ram pawh a la ni thei. Tunah hian buaina hmun hrang hrangah helaiah ngei pawh hian a la chhuak thei a, kan hma lam hun kan hre lo. Chumi nih vang chuan chu hun atan leh nakin a thang lo thar zel turte tan Zofate Jerusalem-ah khian mi zawng zawng kan len theihna turin he ram ropui leh changkang a awmte hian inhriat te, inhmuh te, inzir chhuah te hi min rawn hrilh ve ula, min rawn kawhhmuh ula, in system tha lai te hi min rawn hrilh ula, kan rama kan tihhlawhtlin ve theih nan. Helai anga ram nuam kan ti a, kan ramah khian nuam taka kan chen ho ve theihna turin tun leh nakina kan thlah lo kal zel te tana ram ropuia kan siam theihna turin mitinin intheihna, inthiamna, infinna leh inhriatna kha Mizoram tan khian rawn thawh zel turin ka sawm cheu a, Zofate inpumkhatna hi Lalisua duhdan a nih avangin haw u thinlung inzawmin taksa, tisa, thlarau leh ngaihtuahna inzawmin inpumkhatna nei chungin hma lam i pan zel ang u. MSA, vul zel rawh se, Lalpan malsawm cheu rawh se ka lo mek.